le clear tu te le ngai thla tu te chi bei le vek ule pastor bial fang le nula pakhat chun zom na lan li na ilo chia tran le nga lang pastor zote chuan ninga ni in chap zol atanga aizol kultur an ko ran mi te nen atangin thuthon adonga uparo buanga ten zirtop zana ri athlak an tum thu chu an ron thil wangani chu thil chuan zote chu tilom ngei mai a hel hol ngal ani bera pastor quarter le ache vel po afai thei ang bera alan thei nan thei top achu ngala heti la hian zote hi anaw tluang te le lalbuangan anom pui lai ani a pastor zote te u naw hi pathum an ni a kan soito angin a UMS an kumkalta mei khan lungpu cholin aboral san to a an lunglen alare lo hle a natlok po umlova jan khathil thu a aboral thut mei chu anu le pa te chuan an tuar thiam lo em a an mit tui ala hul man meu lo ani anaw tluang te hi college kal lai ani a chol hun rem changa chuan anu le pa ten au zote chu ompui ram jel se an du a tuang te poina u chu kong eng kima chomdol tu ani awangin aza in angai thei hle a chol an nei don hi chuan a phu thei hle thin ani lalbuang hi an vengami tlangwal cherlam tlema hui phai deu ani a zote te chung hian an di thiama MS a athi atang phei kha chuan an hne na hian a khosa chot ani tun tum tluang te chol nei tur po hi a phur phura alo tanga a phur em awangin tluang te chuan buang pui nang chulo kal lo ve meila in lama kanu te lo ompui zok la awa tha om ve ti in a fiama buanga chu alung oi lo hle maya ni khat lai cho ei du lovin anor pha nge ani buanga chu chhuat no pa in a zai lunga uzote kami khwal tur te chu an walal om ve a minti ha le lutuk ti pa in azimar ara tluang te chuan ningot mei tia lo zom ve watin anui var boka zote chu alai deuh hleka chap zola kan upamin ber te annia kan lo duat ve angai lom an tingota asoitel lo thil dang om telawang chuan alim veng ti riat a tuang te hi rilulam jirna psychology subject la ani awangin a uzote omdana chuan rin hlal ruk eng emo anaya zanmut alo hun le tarenga zote chuan mut muna ahun man dan te chui kirin adin hun kirtak chu engtiam halak zel tur nge ti angai tu a pastor din mun har sat zia chu ala tong chho ve zel donani mi te chuan krista awanga zelen an ni thu an puanga pastor nun ero chu kong eng kima inkhar khip ngai polan mi zong boya ka insiam ati angkha ani tlat zoka chung rila chuan midang ang boka chak lo le thin ur the ni ve tho ma se angil thiang him ang maya nung tura bei sei an ni awangin harsa ati ve hle thin ani midang te chuan harsan na an nein inbun ro na tur tu emo an nei zela pastor te chuan mi te harsan na zong an phura helaya hian midang hne na thlen ve na tur reng an nei lo anun chungril berthlenga en chuan aming bula reverend ti chau chu pastor na thoktak ni in a hria a he reverend hi ama ni lovin iswa krista nge kha ani ti amu chiang hle ko ranten reverend ni na an pe khan ama aza omte em ti na ni lovin krista na thwaizel don ti entir na angaya aming bula reverend ti ajia don na pia nga phulo ain ti ruk fo na chu kyang ta duwa ka reverend krista hruai zo sang liana aloni zok reng ti amu fia chuan aveng deuh hok ani pathian mangai na thuk tak alo tem to a nu le pa mangai na adong to boka tuna ama chon mek ala ton hriat ngai reng lo thu chuwa a hriat thin nula le tlangwal in mangai na kong azo ve tran chu ania voi khat mu na apo khatiang khopa anun ati boi thai ani ngai chuan eng angkong chuk chhonge azo ti zelang ti te ngai to lai chuan alo mu hil ta renga zirtop ni tuk alo thlen chuan zote po tuk dang angin atho ma a ati dan pa ngai bible chiar le tongtai na hun man zo chuan luang te le buanga po anlo tho chuak ve chi a buanga chuan mitnuai chat pa in uzote mikhwal te chu dan engza nge anlo thlen don ti ina zota zote chuan chunhulama aniang a alo ti ve maya chap zol le kar chon khokar kong chiat dan le kong te tak te tlang pang oi tak patlang ngai ani zia te zote chuan reto a alau thong ru angreng viau boka chonu her ani chuan
buang anen an pu tu in sang te te muak tur chuan kon veng lam chuan pan phaya thingpui dora cholin daka khat don an thuto ani zote chuan sang te nen anin hriat na lari lo viau ma se aril ruwa avei ru em chu suinu hun nei ngei atuma eng ang chan na po dong don se aril ru ain pei angai ani ti a hria a chuti lai chuan thingpui dor kota tak chuan pulung hnen ma jip ngei kha aron ding ta chat maya sang te chu ama a thu in anung thing phel si ta chuan uparo buang le an venga mi then khat an thu khat thap boka ataksa ala chak tok lo wang le motor rui deuh wangin sang te chu atum deuh bara asol ba chuan a hmui hupin asam buang ta siau chuan amai zat ve don lai ali a amai lang chin var po heu kara tang chuan amit veilam alang thaya aron meng a deuh riai boka thingpui dor kota pastor zote amu chuan asam chu hui kiangin chaumel takin anui tawar wara zote chuan athin lunglal nu atana athan to sang te lan dan le chejia chu nui let ve pa in lungoi takin a thira tongna chang po rilok lo nge ani midang chuang dang te an chuk nu chuan pastor quarter thlenga thla turin driver chu abia a zote chu uparo buanga bula chuang lut ve in buanga chu anunga abet phaya azai phei ul boka quartera ain da fel nu chuan driver chuan bunglo then khat phur ho tu lo tanga ya kaman mo deuh si a akal le ngal moyange ati awangin thingpui po in khomwang lovin anin thla liam ta hala tluangte thingpui lum thlumtui takle chang thop chu ei pa in konglaka an hun man dan vel te an soya uparo buanga chuan sangte i motor ruidewa chuwang chuan tum ni thum thum vel kan ding ti lo chu kan tluang khope ti in report ape a atok fang an thut nu chuan tluangte in tuilum alo bo sei sa diam awangin imbol fai turin anin bo sei chana sangte po chuan quarter chu nuam ati in a ha adam songin a hria a ain bo zo chu daka khat don alo mu thu sek bok voi khat anin hu nama ni se tluangte le sangte chu anin nel ngal ema leizon nei lo ve ani boka an ril ru po ain man dun viau ani zote chuan buangpui a hilo pu la tluangte nen bazara bus ticket lak pa in an na kan ve nangi o ati a buanga chuan phur farhanin ole ma se arlu hi chu ka ho ania an ti jui zata zote chuan emang tu man an chu pui lawang che tluangte tun tum chu kian thei mayem ti in anaw chu an mel zewa tluangte chuan thei tu ke nimin le vu in chu ha maya adu lai takha chang ro se ti in alo ni wara uparo buanga po ayam bol ve me ka sangte chu mi khol room lama achol ha dama buanga chuan uzote kami khol nu chu aba mel thave ibial nu ami an ti thut maya tluangte chuan rang takin buanga chu mit main alo khap fata buanga chu in thiam lo mel dewin anui suna zote po alo kheve suk boka sangte chuan room atangin zote te thom chu hria in puzote bazara chuan ke pok akal ve du ania thil le tur kanaya ti pa in room atangin aron chuaka zote chuan pu chu kani lova uzote ti imin ko ve meiro ti pa in anui deuh saka sangte chuan ti pa lutuk uzote anti ve le hal mai boka bazar tur chuan an pathum chuan an chuak ta a sangte chuan ke kortlon parallel u kha in kor akeu thleng ban nei off white nonal tak aha a ama ango boka ain me hle asam buang ro chiang lo chu hnung lama tronin anghong war tak chu alang theya apate an silver tree alei sak chu orin aloketa love sign a manga loket chunga chuan a ute a thalak ada nge ani imbol zo hlim ani boka akha be veilama khwa wang po ama a in alang chiang bokani an pathuma karchon bazar pana an kal chu an hmunom tlang bokaniang an kalna lama pia nga chuan an thir zui vong zela tluangte po hi aizol nula high school kal lai tanga officer rim tu nei theideu reng khopa mel tha lo ni ve boka college azom ahun le anai to awangin atuk zinga tluangte le buanga po phei ve ngal an tuma zote po ko ran thil poimo office doranga ya wangin ticket panga lai lak an nga ya an du angza chia chu lo oma an van nei hle anti turte anti fel nu chuan in lampanin an hole ta a thingpui dor kota chuan jip tharnal tak loading in designation plate a chuan block development officer BDO karchon ti alo in tarwa boka abula chuan karchon BDO tlangwal
sarwang le ngolam jok lek chuan secret alo pak huwang wang boka sangte chuan ra khat atangin tunge ani a hriat ngala wangin a hmela mu lo the ang ber turin luangte phena chuan akal trok an zon an thlen lai chuan aron mutatlat mai sangte ti le alam pan ruala sangte nen chuan an ti tamal mala kar chon khwa a BDO a om thu te asoi boka chuti lai chuan zote te chu an sira an lo dinga BDO chuan kanin mukhat e mai thingpui ka khila yang cheu ti le sangte bana won ruala kai atum tamaya sangte chuan ti tur kan nei kan man mo ati po in asom luitlat awangin thingpui dora an pathum chuan an zuilut ta a zote an chutianga amangai BDO win abana apo lui lai chuan alo in hum ru na samhan hle an tleiro lain a UMS abial nu din tharnula an rimna tum khat chu tlangwal zurui somrual lai in antiboya chuti lai chuan din tharwenga jujor an latam hle hemi tum hian an unawin tlangwa somrual lai chu an tlom thak theni ama ero chu zote chuan tunma ani to lova tuna chuan pastor ani to ti hringin akut hum po chu a phelle tariai riaya thingpui in pa chuan BDO chuan ani po atu ka aizola pheitur thu asoya andu chuan amotora apa nen an chuan ve thei tur thu asoi boka sangte chuan ticket kan la vek to a angai lo ve ati a thingpui an in zo chuan BDO chuan zanlama ron len patum don ya ti in a tha a kar chon BDO al sang ki ma hi sangte itene na college kal ho an ni a dorpui venga omni in chung ko ho satak atanga seilian ani college an kal lai hian sangte hi angai zong thei hle a atira chuan sangte pon angai na viau mana atira fel viau ma se zuin thin ani thu te abula ain thup mai ti te midang tu emo akop kwal reng ti sangte na riat chuan anin hlat ta hle a tum khat college picnic an nei tumin sangki ma hian rui chungin hun fala sangte chu khoi chet tumin abei ta thut maya sangte chu mai chom nem jok ma ni se adu lo na chuan ane ho lo akap bora na taka pe sakin atlan suak thei lo ani heta tang phei hi chuan anin beto lo rima tin sangki ma hi leka thiam thei tak ani rawa BA azo nu a Mizoram sarkarin na alak san thei bera officer ni turin a inziak ling ve a BDO na thokin kar chona hian om ve mek ani hemitla hian an puten aizola tanga manmo taka an ko thut awangin atlain aizola pan hala sangtei po atha muang huaya zanria tui taka ani nu chuan uparo buanga chu jin konga achau de awangin amungal tamaya sangtei chuan zote gitar chu perin azai rat renga zote le tluangte po atu ka aizol pan ve tur tho ani awangin athei angin anin siam lok trana buanga chuan uzote sulai loka swami khwan nula a oma covering ve lokongi o ti inadila zote chuan mi khwan nula te hi thei lu tu zote chuan mi khwan nula te hi i thei lu tu ka leng rei lo la o ti pa in pocket money atan chenga pe a zote chuan sangte lam chu hoin izai thiam hle mei ti ina fak zowa hei Bangalore Mizo Christian Fellowship a thale pathian ni maseber hian zai turin min lo ruat a kanjir lok alom le iman huna min lo en puilok la athunon bit hi ka buai dewa ati a zote chuan kaman reng to alom tia chang varin an in thu chil ta a sangte chu alo zai thei viau maya phaya athian te chuan mizo hla a in supply sathiam jok ti in an fak ve lei thin zote chuan sangte zai chungun taka enin a an zau deuh changa a hawana tak lo langte a mui mai soi kwal vel te chuan a mel thatna ati zo jok ma ina hria a sangte to na atuiral ani ber mai tluangte chuan an ni pani chu thingpui pek pa in zai chau to om e mai he thingpui in ru ti in do kana chuan aron chop saka uzote ka sengman to lo mai thei in chunglama ti tur kalanga a ilo seng mai don ya ti in chunglama a chau san ta a thingpui in pa chuan sangte chuan uzote thumin hril tur nei kha min lo hril to la ka chanchin dik lo mi soi i hrechiang ani mo ati tharoka zote chuan chutiang lam an hlei nem taka kan BDO nen khan inin thri ani mo ti in a zot leta sangte chu chop le chilin a mela danglam hal veka nual rei hian ria e college kal ho thin kan ni a ti in an chanchin zong chu hril fai veka an picnic na a sangkeman apar boina berle
a pasal tur tan chawa a khek a thiang him na thlia sak atum thu a soi lai phei chuan a bianga mitui aluang yai ngiaya zote po chuan angai thla ulukin alo thole hal thina sangte in amitui ruk zo lai chuan zote chuan ka khongai hle meiche pathian in aveng na sa chi ani chu ti in alo chun zom ve a zote chuan chumi hun rem chang chula in sangte ingai dan ani em ka hrelowa idu lo zong ka soi chuan min ngai dam hal la ka du a tia soi lai chuan sangte chu rondak chho deuh hewa zote an amu tir atanga athin lung an he dan zong te adam lo awanga arilunat ziale ama ngai tu lova om theilo thu zong te soi lai chuan sangte chu akun deuh chala akut asik niap a sangte chuan chan mai ngai na relok lova dik tak chuan an pastor zote chu amu tir atangin sangte po hian astar ru ema ma se rongbol tu ani awangin chutiang zong chuan ngai tu na asengam lova chu lo re nga po aizol tlangwal ani a nula thatak tak amu teu don awangin anni ang thingtlang nula tan chuan beise ngam chi a angai lo ani sangte chuan zoi sap hian uzote isomna omoi taknar tur hian keima lama chuan tur eng ma om lo amaro chu huntlem min pe theila chu ka du hle meiti in a changa zote chuan sangte katului mi lo chi a i chana chu eng po ni se min ril thuai thei chuan kalom hle angati ve boka zote an thingpui no seng tuma aban mek lai chuan sangte chuan khoi ke man ti pa in zote bana chuan aman chota alak son sakriai riaya sangte kut nem thap main akut avon lai chuan zote chuan sangte lam hoi phaya ani chuan amit mengdum fia kal chuan alo en ve renga alo nui deuh ver boka heng te chu me chen na alom ti le no chu siang ta hala chuti lai tak chuan an tlangwal buang leng aron thleng ve chi a uzote mi khwal nula te thlen in kota khan tlangwal zurui anin ti boya an mol tak ania aron ti lut bora chu itel ve em lo mo alo ti wata buanga chuan kete chu min tingam teu lo min ti ve se chu ko sop hrep ani mai ti le aban te takte chu an hum se kwal vela sangte le zote chuan an lo nui deuh tet teta atuk lam tho ma ngai awangin muzai an rel ta a lan nga na jingdar nga le chan ve ari chuan zote te po chuak mai turin anin pe thap to a sangte pa uparo buangan tongtraina huna man zo chuan bus station lampan tur chuan an chuak ta a pastor zote chu jinchang ani boka thomnoken dan tok athiama jangkhai te in ein ak fel thak theya sangte chu phailama tlang tur ani awangin abor deuh hle a phai omchang ani boka bor deuh ma se abung lo chin chu zo takin a keng thei thunga buang le tuangi ve thung chu jingchang lo ti taka kar khat lek cham tura jin si an nei zong an kenga moti turin an bor dun hle mai zote chuan sangte airbag lian ber chu a sakin an chuak ta thama bus station an thlen chuan midangkal ve tur te chu an lo in pe khat to a driver palian lam durkiar lu chuan motor alo ti dung vut to a kanin pe to em ti pa in abula kong khar chu a khari bul mai boka thingtlang lamatanga aizol ho tur ani awangin driver te chuan hunan vong dik hle tum hun thleng zo lova kong la karia lop angai chang te po om fo thin sangte le apa chu bus chan vevel driver seat omna lama an chuanga chumi epchia chuan tluangte le zote chuan thu ve boka buanga chu nung ber seat a thu ni ma se anung lam kongka bus lu na tura von ban wona din chu adu zoka tluang taka an tlan chuan chunhuda ni vela aizol thlen thei anin be sei ani sangte po zanlama motor rui lo na dam doi ai lo ka wangin angui deuh bar renga tukver bula thu in zote te chu an lo chuang ve em ti ni om tak hian a hoi phele zo thina o hoya piang hian zote chuan alo nui var thin bok dik tak chuan zote hian sir lamatanga sangte landan sampor chhap chalwar heule narngul zumrat in wo fu tak chu thlir kham theilova aveng tu ang chimin mitlalek lovin a thlir zok ani sangte chuan zanlama zote zona chana nei fel diam to a inrin zan in khoma atu soi opale fia tak moitok chowa aban an veile zo trina mu atang khan alo notice viau to a akhabe phir moi takle abiang ki sang chal ar phak le achal sam tawna bula sertlem om chuan alandan atipa zol hle a achala ser om hi
din thar tlangwal som rual lain an unaw an beilon tuma tlangwal pakhatin chemte a ataina ani a khuanu duan sa ni om rengin zote hian ein me ta phian ani sangte chuan zote an zo na zo lai khan ngatinge o tia chan mai lo amangai thu ril turin aizo la hun tha anengem sakruang inpoma chilung rual te a sakmel vulai ni mangchul dun tura thutluk na asiam chu a ril chak to hle a chu wanga ron hoi phele zo thin ani renga sangte mit menga chuan lung oina le thlamona thuk tak om ti a riat theia sangte mita mangai na lo lang chu thu a puan chu alani lo awangin zote chuan a rethiam thei mai bik si lo zote chuan mangai na kong bum bo a zo mek chuan eng mun nge a thlenang ti a rethiam mai bik lova sangte in a zo na chan mai lo awang chuan angai a tha thei ho lo bok amu lai ngeya video in apo dan te ngai tu in ani ang nula mel tha le le ka thiam chuan tlangwal dang nei nung le fel tak tak mu zo em in ring bok si school run bela thiantenen pheilai vor siau walim tak hunan mangbik tu te ngai tu in ani sira hnola thawal dang to na liam mai tur anga aswang to phei chuan tuar zo don in ein threlowa ani theilo di in a phun chuak sapa chu thu asoilai mek chuan luangte chuan a u chu ron en wata a mela lungai na satak om chu a muthiama uzote harsan nei nei mi ti in a zota zote chuan nei love karil ru kalo kom tui deu alom le ti in a chang ve maya jin kong chan ve lai an zo nu chuan ataksa ala chak tok lo awangin sangte chu motor aru le tatlat maya voi ni thum lai chu alok bora zote chuan tui thiang hlim aken chu phorin sangte chu pe wata sangte chuan lom thu ril pa in kalola chak tok lo deu alom le ati a luangte in thil om dana mu chuan uparo buang hne na kapu ka thunna hian thula sangte khanang ai chuan ka boi pui thiam jok ang ti in thunna anin thlengta a luangte chuan sangte alok apiang chuan achala dom sakin a theito kin alo pui thina chutianga a om nu chuan sangte chu apang aron lum tran tatlat maya na chhok na te ai nu chuan luangte mal chunga tui takin amu hil ta bora thil om dan vel awang chuan zote po in lo thon ru na lian takanaya dakar khat vel an tan le nu chuan sangte chu atong vai tran nia thina aizol kho chung an lu tran lai chuan sangte om dan chu dik lo zualin akhong titi tamaya bus a chuang ho te po an phek boi zo ta vek ani driver chuan mundang pan boi lovin aizol civil hospital lam chu pan pui nga la damdoi in an thlen chuan casualty a lutin nurse fel le viak tak tak te chuan an lo boi pui nga sok boka luangte chuan bus an chuan laia om dan te chu doctor hne na alo hil ve me ka uparo buanga chuan ate laia tanga lung thalo anei thu le enkol an don to dan zong te chu soi vek boka na chhona le drip te an pek nu chuan sangte ko chik po chu ajia omlam apan khala ama ero chu anan na lo tur to dan te an riat chuan doctor te chuan admit phot mai ni se ti in thuan ti tuta ani zote po mi riat pui si lovin alo phi buai ve hle maya aril ru in atong trai mol reng boka amangai anun pum puilwa tu ni ko hrelowa a om amu chuan aril ru arum tak meu ani sangte chu female medical ward khum number som ni le palina a an son chho nga la chutianga anin singsak vel chung zong chuan zanda sari le chan ve alo ri reng to a zote chuan sangte bula om ve reng du ma se ria pui tur bak oman phallo wangin uparo buang anen chuan ruaman na an siam ta wata zote chuan engpo ni se zan in chu tuangte hian ria pui phot mai se hei sangte pon zia omlam apan zel boka nangle ke chu ho phot ila atha ang ati a zote chuan tongtrai na aman zo chuan an chho santa a taxi la in uparo buang chu jar kota an thla phei phota chumi hnuwa zote le buang po inlam an pan ngala inan thlen chuan an upafanu adam lo thut awanga tlaita ani thu te an soya in bol faya chote an ei zo chuan an jin chaw deuh bok nen thuka chang soi vak lovin mutzai an relta a hemi zan hian zote chumu meu lo a in net zan khuwa ani deuh ber mai jinglama tlem a ching ve seka tho a hi pha leka thingpui te in zo chuan damdoi in lama atlan chole ngala wat chunga lu chuan sangte khumbula chuan pango sarwu le milian nu ni om tak hi an lo thu ve boka an melan dan atangin uparo buanga unau pa ani ti po arin thia thei ngal maya pusai lawanu pui pikimi chuan
mate ngati nge mo heti angai om le thin hi le ti in alo in thu fapa pusai lo vaten zote an mu chuan ama zana uparo buanga soi pastor nge khani ti an hria a lom thu te an hrilngal bora zote chuan kan ti thei hi tlem ema apoi khop mai ati ve boka pusai lo chuan in khom ni ani a lokzu kho phut me ula anti awangin luang te nen chuan an hosan le ta a zote alo ho ti an ko khanin an hriat chuan an lo lom hle a chomha in khom bana phei chuan chibai tuanga hle zanlama tu soi tur upasiam hle chuan ilo ho rem chang boka zan in ka hun chunang man mang jok la a tha ang ti in rem chang alo siam saka zote chuan phat adu viau na a mi puilamin an be seitlat sia wangin tu soi tur chuan in bot seita a sonu in khom ban vele zote chu damdoi ina atlan chhole ngala pusai lo te nu pa chu an lo la om rana hei ajia to khopania in kal nu lok khanaron hara tun mai khana mu hi le chi ani ti in report an lo pe wata sangte I aron har chho don khan atong wana sa hle a anu le au te a angai thu te le zote ming te chu alam nok renga pusai te nu pa chuan nang iom rem chan tho chuan choi pa in kan identify anga kan lo le wat don nia anti a an chu santa a zote chuan sangte mu hil chu thir ngoya athin lunga len na thuk takawang chuan tho an la le hal thin boka chuti lai chuan sangte chu rom meng diara zote mel amu chuan peile peilovin lim mel put thram atuma ma se ataksa ala chau em awangin amit achiang le ta zoka dakar chan venua chuan ron meng chuak le in ama a in amit meng po afia ta zoka akut dinglam chu ron vai ka nga zote chuan ala har chiang lo ani ringin sangte kut chu alo dom sak wata sangte chuan zote kut chu hum let in u zote keizong itan hian ka tling zo lo ani ka hrisel silo ti inaron phun sepa abianga chuan mitui afar ngal ngiaya zote chuan sangte hadam ro chungte chu idamanga soinani khuwa la tlai love ati a sangte chu tui takena mu hil zuile tamaya zote ril ru chu buai ngei mai sangte hian mangai dang ani awangin azo na pe hel kwal atum zel na ani angem ti ina ngai tu zuya chuti lai chuan ama adu na le amhangai na chu azol zel box si sangte kut vuan reng chung chuan aril ru ina tong traya lalpa sangte hi katana min pe kani chuan khongai takin damna pe angche ati ta top maya pusai lo wate nu pa alo thlen nu chuan zote po zanlama hun mang tur ani awangin a ho veta a pathian ni zan in khoma chuan zote chuan thu cha thatak asoya ko than mi te po in an chuang hle ani tho than tuk lo ni chuan zote chu ko than office door turin a in siama luang te chu damdoi in lama sangte to in hankal le se ti in rom man na siama zote a office door po alo tling le a chapzol biak in sak mek tran puinan cheng noi nga lai an lo pe bok ani sangte po choni zana tang khan a tha chho hle a tho tran ni tlai lam chuan in lama in enkol zui turin a chok ve thei ta mai boka tho tran tlaya choi tur an som awangin luang te chuan in lama ho lovin pusai lo wate chu zui ho ve nga la zote po tlai dar li arik chuan pusai lo wate ina a om wang to boka uparo buanga chuan apa in a puala in ada sak chu fan puin aizol lun laya chu tiang taka mun tha alo nei chu zote po in mak ati le ani sangte chuan cho lakil pe ve chi alo awangin luang te nen ama room lama chon ei du na choi lain pulian sai lo chuan a u hne na ka u hei in halama ilo pension nai ve ta boka in hiron chei ve tran la tha in ka hria u naw pani lek kan ni a u naw nei lo ang maya kar hlataka om hi athalo ve ati a uparo buanga chuan anaw wina somna chu nidanga po alo soi fo to ani a rilru nget taka asiam to awangin achang do ngai lem lova tun tum chu an pastor omlai ani boka athu thluk na siam chu soi chu tha a riat awangin a soi ve ta a ani khop mai hei thing tlanga kan lo om rei ta a kayakar chu upa a hial min thlang ve ani a pathianin kalu phum na atan chapzol khuwa hi min thlan sak ni a I udari nen chuan kan ngai mi mesin in te chu te u naw an oma an ni hian tha an ti angin an la en kol zui ve ang chu kan ti dewa nang ni kan ngai lo cheu ti na ani lo ania ati a soi zui po omlem lovin an ngoi zui ta wangwanga choi kham chuan
sangte ruma thingpui hang in pa in sangte omzel dan turte an soi hova pusai lova chuan mate hatia that chau zel chuan kartok lama te chuan akal thei mai karinga ajirna zo kumte ani a class thul fo hi a thalova mun pui lama uluk zok a check up le hrim hrim mi a tha ka ti a keipo chumi tur chuan sangte rolling ka chuk ve nga langa dor thil vel lampa ani maya tia ro manna siam chu sei chuaka sangte lam enin mate chu chu izuam em ti in zot nga la sangte chuan thei mayang ma se chuk ma in korthar lei ka du ania ati a pusai lawa chuan dam ho phot ila korte chu idu ang ilei don ania ti na changa sangte chuan zote lam en pa in uzote ninga ni hian min bazar pui manangem le sol fazir na bu lei ka du a nangchin chang i reboka ati a zote chuan man thei mayang hei inrin ni lo tur hi ka UMS a thi cham vai khatna ani a kanu le paten chamtang turin min ti tho boka ati a thingpui anin zo chuan tuangte le sangte chu ruma hlim takin anin koma sitting room lama chuan ko ran chanchin soin an phul hlut boka zandar kwa alo rik chuan zote tu unau po in hozai an relta a ninga ni alo thlen chuan sangte po adam felta viawa zote po jing atangin a UMS a bullet bike dum nal tak athi san chu ti faya MS a hian bike hin a thona na hol cho deuh ber ani a ulukin ati final thei hle ani a omlo nu chuan in chunga thataka khu in an hung topa zote hian a ho changin a khol vel ti lumnan ati nun sak thina bike ati fai lai chuan a UMS a chu aril ruwa cham renga a u chuan ron ti fai pui ni in reboka anawin amangai ber phutnan a bike amang tur chu lomanui var ang te hian a suang tu boka jingdar soma ina tanga in khal chuak in sangte te in lam chu pan phaya sangte po lo in bei thlap to boka jingdar soma tangin jingdar soma ina tanga in khal chuak in jingdar soma ina tanga in khal chuak in sangte te in lam chu pan phaya sangte te in lam chu apan phaya sangte po lo in bei thlap to boka sangte chuan korsen lar banton ha in jeans ke korpol avar lam rong kai jok ma chu lo hazai maya bekdum akhaya asam chu thla in a hoi zong chuan atleu siau boka zote nen chuan anin phur chuak ta a anin me dunin zol khopui an moi hle ani sangte chuan sinot book room mission venga kalma sapot ila solfabu en masapot ila tha in ka hria ati awangin tulam chu an pan masata a lekhabu an leizo chuan khalakong chung MG road lamatangin bazar an pan phei le a children park a chuan dorte a eitur eng emolain park a chuan an chol lut ve a no pangthen khati lo chu tu ma an omlova athlang deuh thingkung bula thutna an siama chuan thu in sangte dam lo chungchang te an soya sangte chuan uzote izona channa khaka nei to asin anti chuan zote chuan hlau thong mel takhian sangte lam chuena ani chuan lo nui var pa in uzote kamhangai che asin ati tamaya zote an chu thua riat chuan trekin aden sok ang mai ni in ein ria a abing deuh mum boka thok le khata athin lung chu lom ne in a khat nga la sangte chu kwa pa in ka hria alom sangte damdoi ina thi chongai omlai khan ikut vuan mewin pathian hena ka dila lalpa sangte hi kata na mi pe ka ni chuan khongai takin ti damang che ti in ka dila sin idam ti ka hriat kha chuan he chan chin hi ka lo bai sei reng ani ati a sangte chuan he thu hi hril hlan ka hak le lutuk chi a hun kan nei thei silova soina hun om don lo tak nia la ka hriat awangin ka ngai zia che hi tuang te ka hril nual to ati a sangte chu zote atanga bayin mangai bia thu in hlan tonin lim takin an nui hera sangte in zote ban avon chu thla phal to lo ti tu dang ala nei nual awangin pa ka tang chuan in kai rial in an chuak dun ta a Solomon's Cave a chuan sangte du zong chu om kim that awangin mundang an pan buai du talova an leitur ang ten leizo chuan in lam panin an khal hole ta ani sangte te kalni tur lo thlen chuan zote a chuan ama a anin tiam to angin thla ngei atuma chhun lama ati tur tul ang te ti thuain buang anian bus station lampanin anin khal chuak ta a bus station an thlen chuan sangte le pusai po in
taxi atangin an bungrua an hlang thave chi a buang anen chuan sangte te bungrua chu bas an hlan pui nga la pusaya chu bas chunga athulu ta ngal boka sangte le zote chu kil khata ding dunin sangte chuan oi uzote kawan ngai don tak che em ati a amit tui aparol pur maya zote chuan keideu hian a chin ngai don chani dam takin ilo holi anga pathian in hun tha min pezel don alom ti in athiam tokin an hema chuti lai chuan bas chu apit roi renga sangte po bas chunga chuan a chuang lut ve ta a bas a in hervel lai chuan tukver atanga ron dakin zote chu aron en troka asam buang na tak chu thli in a chemleng siau boka thele theilovin aban chu ram phar chuakin akut thiang him wan na tak chuan zote chu aron bai lo lova zote chuan akut king hi meu phar chuakin sangte chu bai let in sangte samleng amu thei chung chu avei lo renga chuti lai chuan bus countera radio lo zai riai thiam tendil lai chun le zuwa mangai nawang chuan an hil ngam don emni sikuli chol hun chuan kan wang kho pui muturin lojin vero ilojin hun chuan kan wang kho moi tu naw ban par moi berka thlia chenga inung chang moi le email that wang hian ka thian lui te pon an endu don chi asin ti la chu CFL ming thangan thiam takin alo sa hler lera zote ril ru chu ne ngei mai chuti lai chuan khuan him ruya ro ta tu ni om takin van sanga chuan chhum dum a in thua tup boka zote le buanga chu man mo takin a in khal ho ve ta a ole kha zong kha nile phot me ro se chun zom tur